Group member zawng zawng te leh zirlai zirtu zawng zawng te tho leh Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiina kan zirlai hi zirlai 337na a ni dawn ta a. Tichuan kan zirlai tur hi Hasmonean thlah kal zel tih leh Rom sorkar lo lan tanna a ni a. Pathian thu kan chhiar tur hi Daniela bung sarih chang sarihna leh chang riatna a ni a, i lo ngaithla ang u. Chumi hnuah chuan zan inlarnaah te chuan ngaiteh sa palina ṭihbai awm leh hlauhawm tak chak tak mai ka hmu a, thir ha ropui tak a nei a, a ei buan buan a, a pawt sawm a, a bang nawi te chu a ke in a rap bet a, a hmaa sa dang te lakah kha chuan danglam tak a ni. Ki sawm a nei a, ki te chu an ngaih ka ngaihtuah a, tin ngaiteh an zing atang chuan ki dang pakhat te tak te a lo chawr chhuak a, a hmaah chuan ki hmasa pathum te chu a bul retah an thlawn ta a, tin ngaiteh he ki ah hian mit te mihring mit ang mai hi a awm a, tin ka pawh a awm a, thil nasa tak te a sawi a ti a ni a, Lalpana thu malmin sawm sak rawh se. Le tichuan kan zirlai hi kan sawi tawh ang khan Hasmonean ho thlah kal zel leh Rom sorkar lo lanna a ni a, chu chu Danielana a lo sawi a hi a ni, ram palina a ti a kha a ni. Ram pakhatna chu Babulon a nia, tin a dawtah chuan Media leh Persia a nia, dawtah Alexander the Great a Greek lal a nia, tunah Rome. Chung mite chu tuipui atanga sa lo chhuak pali a tih te kha a indawtin an ni a. Juda-te chungah chung mite chuan ro an rel theuh a ni. Juda-te chunga roreltu ram pali an nih avang hian Daniel-a'n a lo hmuh lawk a hi hetiang hian sawi chhuah a ni tih kha a chhinchhiah ila. Juda-te hianin an chhuan em em Hasmonean thlah an hnam chhanchhuaktu leh an hmun thianghlimte chhanchhuaktu Daniel-a ram palina Rom sorkar lo lan tanna chanchin he vawiina kan zir tur chu a ni kan tih tawh kha. Juda ten an harsatna atanga chhandamtu Messiah an beisei em em avang chuan thil ti thei deuh an hmuh te chu an lawmin an ngai ropui hle thin a. Heng Maccabees kan tih ho te pawh hi Messiah lo kal tur nen te an tehkhin hial a ni. A ni mai lo maw ti pawl te pawh an awm hial a ni. Heng Hasmonean ho chanchin hian pa ber huaisenna leh tumruhna in tu leh fate thlenga malsawmna thlen dan min zirtir a. An thlah kal zel vawiinah kan zir dawn a ni a, Juda te chu Pathian remruat daw ngai lo, Zawlnei Daniela hnena a lo hmuhtir ram palina Rom sorkar a lo lan tanna nen kan zir chhoh dawn a ni. Tin, Juda Matathia khan Matathia kha a puithiam a ni a, Antiochus a tih duhdahna avanga Modein khua a pem a ni a. Fapa panga neia Juda leh Johana leh Simona, Eleazara leh Jonathana te an ni a. Tichuan, Matathia a pa ber a thih hnuah khan a fapa Juda khan lalna ti mai la, a commander nihna kha ramhnuai helhawk pawlah khan a chang a. Chumi chu a lo thih leh tak si avangin Jonathan an a rawn la ve leh a. Jonathana hun hi BC 61 atanga 45 a ni a. Tichuan, an an unau chu pathum an la dam a, Jonathan an Juda ai an awh chho ta a, chutia Suria ho chuan hmun tha zawng zawng hetih lai hian an la luah tho a ni. Jonathana leh Simona chuan Mikmas ah hmun an khuar ve a, an dinhmun tichak turin Jonathan an Sirius lal lakah politics a rawlh chho ve ta a, a chak chho ta zel a, puithiam lal nihna dinhmun te pawh a chang chho ta hial a, a tawpah lal nih inchuhtute zinga pakhat Tryphon an a that a. Tichuan, chumi Jonathan-a thlak tur chuan Simona chu loh theih lovin a din a lo ngai ta a. Chu chu Simona hun hi BC 42 atanga 35 a ni a. An unau pakhat Jordan ralah an thah bawk si avangin a upa ber Simona chauh hi a dam tawh a, chuvang chuan hemi an commander nihna leh a lalna hi la lo thei a ni ta lo a ni. A unaute hna chhunzawmin an zalen an zalenna sual sual chhuah chu hum a tum tlat a. Suria lal Demetrius pahnihna, Suria ramah khan Demetrius tih a lo lal tawh a, pahnihna chuan a nihna chu a rawn pawm sak ta a. Mipuiin puithiam lalah an ruat bawk a, tichuan sipai commander nih leh puithiam lal nih a fawm ta tihna a nih chu. A hun lai hian Juda te pawisa hmasa ber pawh chhut a ni nghe nghe a, Syria ram lam lal in chu buaia an buai avangin an chak loh lai tak a lo ni bawk hlauh a. Simona chuan chutih chhung chuan a ram chu a lo sawh nghet ve sauh sauh a, Rome nena inthianna a siam bawk a. Rome in an la rawn awp lo a, mahse inthianna a zuk siam a ni. Joppa khua a la a tuifinriat kam a mi. Tichuan ram dang nena insum dawn tawnna tur te an nei thei ta a, remna leh van neihna nasa tak a hun chhung hianin a awm ta a ni. Tichuan Jerusalem Temple tlanga Syria sipai ho kulh nghet ber Akhra pawh Tram chhuahin a la a, BC 42 ah ropui takin chutah chuan a lut ta. Juda ram tan independent a hmu mai ni lovin ram thatna tur tam tak a ti bawk a ni. Saltang chhuah hnuah a hun chhung ang reng renga vanneihna leh kawng hrang hranga hmasawnna a la awm ngai lo an ti hial a ni. Maicham a chei tha a, bungbel te siam belh bawk a. Tin, BC 38 ah khan Syria sipai lo thawk bei turin a fate pahnih Judas leh Johana a tir a. Syria sipaite Modein ah hnehin an hlawhtling hle a. Tin, rapthlak takin chumi hnuah chuan a makpa Ptolemai an amah leh a fapa pahnih Mattathias leh Juda Juda te a that a. Johana erawh chu an lo hrilh hman hlauh avangin a tlanchhia a. Jerusalem chu a luah ta a ni. John Hyrcanus hmingpuiin a lal a, roreltu mai ni lovin a pa nihna puithiam lal dinhmun pawh a chang tel a. A lal tirh tein Antiochus palina in Antiochus an a rawn bei a, Jerusalem-ah a man a, an ralthuamte an dah tir vek hnuah an kirsan leh ta chauh a. Chhiah chawi a rem ti a, sakhaw zalenna erawh chu phalsak zel an ni a. Antiochus thih hnu BC 28 ah ram a zauh ve leh ta a, Idumea a la a, Samari ram a la bawk a. He Idumea tih hi Edom ram Esava thlahte ram tihna a ni. Tichuan Gerizim tlanga Samari Temple a tihchhiat sak vek a. Rom nen inremna a siam bawk a, pawisa a Juda lal hming chuang hmasa ber a ni nghe nghe a ni. Ram chhung chu a nuam vak lo. Juda kulmuk, Farisai leh Greek nunphung ṭawm pawl Sadukai te inhriat thiam lohna a zual zel a. Hyrcanus chuan Farisai lam bansanin Sadukai lam a ṭan a. Hirkhana chu BC 35 atanga 500 thleng a lal a. A thih hnuah ram rorelna chu a nupui Alexandra-i kutah a dah a. Puithiam lal nihna erawh chu hmeichhiain a chan thei nih loh avangin a fapa Aristobula kutah a dah ve thung a, Aristobula pakhatna a ni chu chu. Tichuan Aristobula pakhatna chu BC 400 atanga 300 chauh a ni a. Aristobula chuan a nu nena chanvo insem chu a ngaithei lo a niang. Puithiam lal nihna duh tawk lovin lalah a insiam a, Judate lal, King of Jews, intiin lalna a la a, a nuhrawn fa, a unaute zawng zawng tan inah a khung a, a nuhrawn pawh chu a khung bawk a. Ama pianpui unau Antigonus a duhsak em em thin lah chu a that leh si a, kum khat chauh rorelin ngawr hriin a thi ta a ni. Chuan Alexander Jannaeus a lo lal ve leh thung ta a, BC 300 atanga BC 78 thleng a ni a. Aristobula a thih chuan a nupui Salome Alexandria-i chuan a pasalin tan ina a khung nupui dang laka a fate kha a chhuah a, an zinga mi pakhat Alexander Jannaea chu pasalah a nei ta nghe nghe a, an lal dun ta a. Aristobula nen fa an neih loh avangin Juda danah pawh hei hi a thiang tho a. Alexander Jannaeus chuan puithiam lal nihna leh lalna a chang a, indo mi mi rawva tak mai a ni a. Ani tluka puithiam lal nih inhmeh lo an awm lo hial ang. A thih a thil tih hmasak ber chu a lalna chuh thei tura a ngaih a unaupa thah a ni a. Ram zauh a tum avangin Syria leh Aigupta nen an indo reng a, ram pawh a la nasa a, a thih chuan Davida ram tia lai a hnuchhiah nghe nghe a ni. Ram chhungah Farisai leh Sadukai puithiam chi Greek tih dan zawmtu pawl an intibuai reng a, sipai nena chin fel a ngai hial a, tam tak tihhlum an ni a, tam tak an tlan chhe bawk a ni. Chuan Alexandra. BC 78 leh atanga 67 thleng lal kan hmu ve leh a, Zanias a thih thi tur chuan a nupui Alexandra-i hnenah Farisai lam nena inremna siam turin a chah a, amah tak chuan a tan loh lam zawk a ni nghe nghe a. Ram rorelna pawh a kutah a pe a, Alexandra-i chu kum 64 mi a ni tawh a, mahse kum kaw chhung lai fel takin ro a rel a, hmeichhia nih avangin puithiam lal a ni thei lova, chuvangin a fapa chak lo zawk Hyrcanus pahnihna chu puithiam lalah a dah a, a fapa chak leh thil ti thei zawk erawh chu lalna a chuh a hlauh avangin rorelna engmah a chantir lo va, chutih chhung chuan ram zauh tumna lam a awm reng a, ram chhung lamah erawh chuan Alexandra-in a pasal thurawn a zui tak avangin Farisai ho an pawng hle a, Sadukai ho chungah phuba lak an tum a tlat a, chu chuan buaina a ti tam hle a. Chuvang chuan Sadukai ho chuan venhimna an dil hial a ni. Aristobulan a lo tanpui ram chhunga kulh engemaw zat chu invenhim nan pek an ni a, mahse chu chuan buaina a tizual ta zawk mah a. Helna hun remchang an ngaihtuah ta ran mai a. Aristobula chuan hun remchangah ngaiin Jerusalem a chhuahsan a, Jerusalem bei turin a sipai a khawm ta mai a. Chutih lai tak chuan Alexandra-i chu a thi ta hlauh mai a ni. Chuan Aristobula pahnihna BC 67 atanga 63 in a rawn thlak ve leh thung a. Chuan a unaupa Hyrcanus pahnihna puithiam lal nihna leh lalna chelhtu chu a pahnih hnihin a chhuhsak a, Jerusalema awm erawh chu a phalsak a. Aristobula lo lal chuan Sadukai lam a rawn duhsak ve leh ta thung a. Farisai ho chan a chhe ve leh ta thung a ni. Chung hun lai chuan Judai ram awp chhung lamah Idumian mi, mi lar leh thil ti thei tak mai Idumia ram Governor Antipatera a awm a. A pa pawh Antipatera bawk John Hyrcanus an Idumia ram Governor atana a dah a ni a. Antipatera chuan Aristobula chu thianah a siam a, lehlamah a unaupa a lalna a chhuhsak tak Hyrcana pahnihna chu Jerusalem-a i awm reng chuan i tan a hlauhawm ang tlan chhuak rawh tiin a thlem a. A ral tlanna tur Damaska lam lal Aretas te pawh a biak sak vek a, heng hi amah lala insiam theih a beisei vang a ni a. A tawp a tawpah Hirkhana pahnihna chu a thlem thlu ta a, nge nge a, Aretas pathumna hnenah a ral tlan a. Tichuan Aretas pathumna leh Antipatera puihna ah sipai din A a unaupa Aristobula lalna chhuhsak turin an fuih ta a. Aretas-a chuan, Ka puih che a i chak chuan kan ram Juda lal Alexander Jannaeus an a lo lak tawh khawpui 12 te hi min pe kir leh la, a ti a. Tichuan inremna siamin Jerusalem chu an bei ho ta a. Aristobula pahnihna chu Jerusalem Temple hung chhung kulhah a tlan lut a. Chutih lai tak chuan Rom lal Pompey-a chu khawchhak lam Ram lak tur zawnga a buai lai a ni a, Jerusalem chanchin a hriat ve leh a General Scaurus a leh a hote chu Rome tana Jerusalem la tur leh hel hote chu hmet mit turin a tir a. Indo mek indo mek te chuan thamna an lo it pek siak a, Aristobula a chak zawk a, Aretas-a leh Hirkhana leh Antipatera te chu in la kir turin a ti a, an in la kir chu Aristobula chuan a va um zui ve leh ta thung a. A hneh hle a, a kum lehah chuan Pompeian a hma a ding turin party pahnihte chu a ko va. Aristobula chuan a tana a hlauhawm ringin Jerusalem-ah a inkulh ta zawk a. Rom chuan an bei a, an la ta a ni. Juda mi singkhat leh sanghnih lai an that nghe nghe a. Aristobula chu Rome-ah an tan tir a, Hirkhana chu puithiam lalah an siam a. Judai ram te, Galili te, Idumea leh Perea ram hmingin Rome-ah chhiah a chawi ta a. Tichuan Juda ten chhan chhuaktu Maccabea Hasmonean ho avanga independent an neih chu BC 63 ah chuan Rome kutah an hloh leh ta a ni. Rome kutah an awm ta a, Rome in Jerusalem kulh an lak ni chu Josephus-a chuan tlanna ni a ni e a ti a. Historian dang erawh chuan Sabbath ni July thla emaw August thla ah emaw tih a ni a, tlanna ni a ni erawh chuan October thla ah tihna a ni. Tichuan Pompey chuan an kulh lak temple hung chhung vel chu a en fiah vel a, Juda temple hmun thianghlim bera luh a chak ta tlat mai a. Puithiam ten puithiam lal ber chauh kum khatah vawi khat tlanna nia chauh an luh phal a ni tiin an dang a, mahse a chak zual sauh a, a lut ta nge nge a, mahse engmah a lo awm si lo a, ho a ti hle mai a, luh phal lo tute chu a hrem ta nghe nghe a ni. An sakhaw thil serh a zah lohna chu Juda ten an theihnghilh ngai lo. Hasmonian lal awp Greek phaizawl khua leh Jordan ral ram leh Samari ram te Galili bial te chu Juda te kut atangin an chhuhsak vek a. Hirkhana chu puithiam lal nihna pek a nia, mahse lal intih an awihsak lo va. General Skouras a enkawlna hnuaiah Judai ram chu dah a ni ta a, Aristobula leh a chhungkua bakah Juda tam tak sal atan Rome-ah hruai an ni ta bawk a ni. Judai rama Hirkhana puithiam lal nihna hnuaiah a puipa Antipetera chu a bul tumtu ber angin a awm ta a ni. Tichuan, Juda ram chu Daniela inlarna a ram palina Rome lo lian chuan la in a rawn awp tan ta a ni. Chu chu BC 63 a ni kan ti a nih kha. Lalpan a thu mal min sawmsak rawh se. Amen.